thil lo thonom deuh kan to laia min hma chhon pui tu te hi mangai na tluk lu pui po a olsam an ti ani na taka chuan kum som peruk kan ni to chuan kan kop pui ta na mi tha hi kan tong dai towa kan khelo mai mai ni tin an soi mi pa in mei che thuam no sen var ha kan mit alabik ang chia hian mei chia hian mi pa thuam no pol ha hi an mit alave tho kan single lai chuan kopui nei lim tak tak te kan mu kan hu maya kopui kan nei ve chia chuan single lim deuh deuh te kan hu le loya kan voi khat mun emo kan voi khat ton na emo min hip tak tu te hi kan mi du tak te an nit lang pui kan mi du tak te bula kan che zai lo le kan che mol riok thrin hi i thiam lo ni rovin kan taksa tonga chemical in siam cortisol an ti in a thlen ania i mol wanga ni chuang lo nia midang po an ni vek tho mi pa chuan hun rei takata na an kopui tu an thlan donin pian nal lam zel an thlang len an soi mei chia ain mi pa hian mi kan mangai ol sam dai zoka mi pa le mei chia thiam thil le talen nei thave ve hi anin koprem rei thei tak tak lo ni an soi kan kum ngai sa le kan te te atanga kan lo khria to sa ne na in nei hian za som sorin in thlen theina avenga annu panun po ahlim jok nia ngai ani bok laphua thiam tak takin an laphua zia tak tak i khria thiam hun tur chu mangai na wanga thin lung na taka i om ve hona chawaniang kan mangai tak telaka a thin rem rang thei lova ni thum nuwa po i thin rem mala thei lo chawani chuan i mangai tok lo ni ti khria theina ol sam te ani ole mei che zo ol som dan be khria du chuan video lo lang hi ian sun zum le ton ne o